ole ngai thatu te chibai le ve kule tun tuma chuan kho pakhata u nau pahni din mun inang lo tak mai te chan chin ngai nom le zirtir na nei tha em mai bok si chu kalo soi don ani man lai hian thingtlang kho pakhata hian u nau pahni te hi an oma au pa jok te chhungkua chu an hausak em lai in an au pang jok te ro chu an Mirethei in an e khop tak ngian po an nei zo lovani au pa jok te chhungkua chu an hausak awang chuan an pui fanau te po chu an nuam sa in an thil dua piang te chu ol sam te in an nei thei zela kut an han man chang te chuan thil chu lo tak mai te le in chu lo tak taka poisa tam tak an kho ral le cheu thin ani chu tiang chu ani la in au nau pa te chhungkua ro chu an Mirethei awang chuan an ei tur tak ngian po an nei zo lawa thom no hak tur tha po an nei lawa engma ei tur po nei lawa ril chama an mutak mai chum po atam thin hle ni ni kha chu an au pang jok chuan an pui fanau te ril cham taka an thung yai mai chu a han en chuan alai na tin she om ati hle maya chu wang chuan au nau pa khongai na dil turin au nau pa ti in lampan chuan sheru tak chung chuan akal ta nak naka au nau pa ti na thlen chuan au nau pa ne na chuan u nau pa engma e tur kan nei lawa wangin kan pui fanau te ril cham takin an oma e tur leina turin poisa engma kan nei to bok si lawa wangin hetiang ring ani chuan re lo te a ril chamin an thi thei mai don ani chu wang chuan khongai takin poisa tlema zong min lo puk tir thei angem kan ei ve le karon ru le ngal wa don che nia poisa min lo puk tir phal lo ani chuan kan pui fanau te nen zan in tlai e tur te kan nei ve thei don ani ti in ngai tlom tak chung le in thla shun mel tak chung chuan a han soya au nau pa chuan engwangin nge poisa min til tura ilo kal sia mai le engma pek tur che ka nei lo kan le ngal va ro poisa min til tur chuan voi khat ma ron kan le tu ngai chuang che alo ti je maya au nau pa in alo chan dan chuan alung ngai na chuwa te chualin ril runa le shiom ti em chung chuan akal chuak le ta nak naka a ho konga chuan putar te in thing tum lian tak mai tel khom put alo tum mek lai hi awa muwa chu putar te chuan tum gial ma se a choi kang hle thei lawa chu putar chu chanpui lawa kalsan mai chu a she ma wangin abula chuan avakala ane na chuan kalo chanpui don chem ni kapu keiman kalo put sak mayang che a han ti a chu putar te chuan lo enin ole kalo ngotang ma se nawa enga tinge iwan lungai mel em ve e chunga thil thalo thlenga omem ni tin alo zot ngala chupa David a chuan putar te ne na chuan han soi chan mai dan tur po ka shelo englavania kan Mirethei awangin e tur tak nyal po kan nei lawa tuna hian kan pui fanau te chu ril cham takin an me kani kan pui fanau te ril chama anum lai hian keina chuan engma an tan ti sak the kanei bok si lo palak lak lo le changkai na nei lo tak anga kai ngai ni engtin nge ka ti ta kang ti in lungai takin asoi ta a chu putar te chuan khongai mel tak maya lo en chungin chu tiang chu mo lo ni a boya ma se tuna chuan heng ka thing te hi kanin thlenga min put sak ani chuan ilungai a thu to lawang ilo ho sak nge thena turin keiman ka chanpui don che nia alo ti a
Chutia putar te in ahne na ahan soi vele chuan David a chu tlem chuan alo hlim vele ta dewa putar te hne na chuan ole ka chanpui yang che kapu min chanpui le don lo po ni la chanpui che kalau tum sa reng reng che lom ti in a soi ta a ti chuan putar te thing tum te chu put sakin anin thleng chuan a put hon sak ta ni putar te che na in an thlen chuan putar te chuan David an hena chuan thing tum te chu a kota chuan da tura a hre hnu in David an hena chuan lom thu a sui ngala ifelin ingil nei hle mai boya ichunga hian kalom tak sedani pathian in malasom nge nge yang che chuan mi hausa tak ini nge nge thena turin kepo in ka chanpui don che ni tia soin chhangthop hi David an hena chuan a pe a hei hi chhangthop hlum tui tak mai ani a he chhangthop hlum hi kengin ram hnuaya wakalla ram hnuaya chuan theira kung pathum hi iwa hmu anga chu thei kung hnung lampang chu uluk takai en chuan a phia chu na tlang chi pa chuan intereu te mai iwa hmu anga chu in chunga chuan iwa lutanga chuda chuan mi te pathum an lo omang an ni chuan chhangthop hi an du em ema an pathum chuan an in kom ngein an in du saklang hle bokani an hena chuan chhangthop hi ipe ni chuan an lom em awangin thil engemaw lo pek let ve nge che an du dona ma che an hena chuan poisa di lovin lungmanga siam thil herchhuahna khawl idil zok don nia ti in David an hena chuan a soi ta a ti chuan David a chuan chu putar te hena chuan lom thu a soi let ve hnu in chhangthop hlum keng chung chuan putar te in a ko hmu ram hnuai lampan chuan a kal zui ve ta ngala ram hnuai a thlen hnu thingkung tam tak te a kal pel hnuwa chuan putar te in a hril plam theira kung pathum lo in tlar chu awa hmu ta nge ya chu plam the kung hnung lama awa kal le shet chuan a pia tlanga intereu te mai chu awa hmu ta ni ti chuan David a chuan chu intereu te mai chu pan le ngalin in chunga chuan a han lut ta a in chunga a han lut wa chuan putar te in alo hril lokang nge chuan in chunga chuan mi tereu te mai pathum hi an lo oma David a an lo hmu chuan thinrim takin an lo che ngal chel chul maya pakhat chuan David an hena chuan tungei ni engtin nge kanina hian ilo lu the zawk ti in lung oi lo takin alo zot ngala pakhat dang le chuan he pa hi ruk ru ni nge yang kanina hian thil ruk tu malo kalani nge ka ring ti in alo soi vele a David a chuan nilo thil ru tura lo kal kan reng le nem ruk mang kan nilavania ti in alo in soi fia ve ngal chula chutia David an han soi zo ruwa chuan mi te chi pathum te chuan David an akuta ken chhangthop hlum tui mel tak mai chu lo bu fu ve in chople chilin an thinrim na te chu alo re ngal veka an jinga pakhat chuan David an hena chuan I chhangthop hlum ken kha khunga in min lo pe thei angem chuan a aya I thil du piang kan pe ve thung don che nia ti in a soi ta a David a chuan ole karem ti e he chang hi ka pe don cheu nia ma che chumi aya chuan lungmanga siam thil herchhuahna khawl min pe ve thung tur ani ang ti in an hena chuan a soya mi te chi te chuan ole chu kan rem ti in an lo chang ve ngala chhangthop hlum David an hena changa an lak nuwa chuan an jinga pakhat chuan David an hena chuan ma che he hi shrengang che o he thil herchhuahna khawl hi thil naran mai anilawa thil ti thena thatak mai ania I thil soi piang te I dua piang chu alo herchhuah sak zel don che ni ma che
top tura hi du huna chuan puan senin achunga I khule thin don nia ti in a shilta a David a chuan chu thil herchhuahna khawl chu la in an hnena chuan lom thu a soya ti chuan hlim em in an chen in lampan chuan akal chuak ve le ta ni David an in a thlen chuan anupui le a fa te chu chua ta lo thu in an ril jam to em awang chuan an lo chaw to hle maya David a chuan anupui hnena chuan chua da chuan puan pha turin a shila ti chuan puan pha chunga chuan lungmanga siam thil herchhuahna khawl chu da in a han her tan ta a thil herchhuahna khawl khonga in ei tur tuinai tak tak min pero ti in a han soi ta a chutianga a soi nu rei lo te a chuan thil herchhuahna khawl atang chuan chawhme tuinai tak tak mai a lo chuak ta treu maya an du tok an herchhuahna chuan David a chuan puan senin thil herchhuahna khawl chu a han khu ta a ti chuan a thil herchhuah chu a lo top ve ta nga la chumi nuwa chuan David a chuan her le ngalin thil herchhuahna khawl khonga in bu tuinai tak mai min pero ti in a han soi le ta a ti chuan a thil soi te chu a tak taka lo chang le ngalin chu chungmin cha tuimel em mai hi a lo chuak le tangwa ngwa mai ni ti chuan an du tok an herchhuahna chuan David a chuan puan sena khu thali in chumi nuwa chuan an chhungkua chuan chung ei tur tuinai tak tak mai te chu an du tokin an ei ve ta a hun rei tak nuwa ei tur tuinai tak mai an du toka ei tur an han nei ve ta chu an hlimin an chhungkua chuan nuam an titlang hle ni chutiang chuan David a chuan ni tinin lungmanga siam thil herchhuahna khawl mang chuan an thil du chitin reng te chu a herchhuak ta zia a thil tam tak a herchhuah te chu bazara te wakalpui vele in bazara chuan a zuara poisa tam tham tak mai a lo hlo chuak ta a thlakhat nuwa chuan poisa tam tham em mai chu a lo khawl der to maya mi ho sa tak mai lo ni in an in hlui le chedo tak mai aya chuan in lian le ro pui tak mai chu a lo sa ve thei ta hiya la ni chutia in lian le zau zuk nuam tak mai an han nei ve ta ka chuan an chhungkua chuan nuam an ti in an hlim tlang hle a thum nu thar te po an lei ve thei to boka an zawai chuan an hlim tlang in tu ma dang an ot to bik lavani ma se chu David a unau pa chual tak mai chuan lo she ve in a unau pa David a te thuk le khata an lo ho sa te em mai chu makati in a it sik ta hle maya engtin nge hetiang hi ni thei thlakhat kalta maya khan ka ina poisa puk min dia turin a lo kala ni si tuna hetianga in ro pui tak mai hi engtin nge a sak thei chu thil enge modik lo chu a om chiang ani ka sia chuak nge ngai ti in angai to a ti chuan aunau pa David ati hausak chan sia chwa tum chuan arukin anin chunga chuan alut ve ta a ti chuan thileng kim mai sia chwa tum chuan achang ta ran mai ni ti chuan reipo a ha ma chuan David an lungmanga siam thil herchhuahna khawl ala chuak lai le chuta changa thil tam tak mai a herchhuak lai chu amit nge chuan a muta a ti chuan chumi tuk jing ma taka David ati chhungkua an la har ma chuan thil herchhuahna khawl chu rup chhuwa sakin atlan chhuwa pui ta dor maya an pui fanau te chu shwain David aten an lak le sak thei to lo na turin an khwa chu chhuwa san a ril ruk ta ni ti chuan an pui fanau te ne na chuan a ruak man na zong te a shel nu in anin chu an chhuwa sana an khwa chu chhuwa san turin an khwa changa hla lo te lui kam lampan chuan an kalta a
Chulai mun chu an thlen ve le chuan lunglenga chuangin an khwa tanga mun thla taka kaltum chuan an inkar chhuak ta hmal ani. Lunga an chuan mek lai chuan thil herchhuahna khawl chu han hman chin a chak tatlat maya. Ti chuan lunglenga chuan ngatin a han her ve chin ta a. Thil herchhuahna khawl khunga in chi min peru ti in thu a han cham ve ta a. A soi zo nu rei lo te a chuan thil herchhuahna khawl atang chuan chi chu a ron chuak ta ngwa maya. Ma chi a ti top dang tur chu an she ve chi lova. Chu wang chuan mangang in an chhungkua chuan an ta ringota. Chi chu a lo chua je lawang chuan an chuan na lunglenga chuan a khat ta vek maya. Long chuan do lovin tui pui thuk tak maya chuan an chhungkua chuan an pil zo ta vek ani. David ate chhungkua ero chu thil herchhuahna khawl nei to lo ma che puisa tam tak mai an lo nei man do wangin an chhungkua chuan an Mirethei le to ngai chuang lova. Chu ba ka chuan Mirethei matak mai an ni reng boka wangin an nei sa ringote chu mang lovin an thei angin na te an na thok zui zel boka. An Mirethei la ya ril jama om zia te kha she rengin Mirethei te chu an lai na tin an thei angin an tran pui ve zela. An khua chuan tur nei lo khopa Mirethei mang ang te an sia ta piang te chu tur te pe in an thei na zona pianga chuan an tran pui zel thin ani. David ate chhungkua chu an tla chele to ngai lova. Chhungko in mangai tlang tak mai ni in an dam chung zongin lim takin an ta zel ani. Ole kan thon thu ngai thlak ta ka chang khan thil zir tur poi mo tak mai kan ne ani. Midwam le I signa khate chu an nuna hlim ngai lova an tluang ngai bok hek lova. Mi hausa tak po ni che mi ui kom le duang tak I signa khat an ni pho chuan an rilu a hadam ngai lovin a ha chol the ngai reng lova. Chu wangin lim tak le thamwang takin an nun an mang ve the ngai lovani. Ke ni chuan kan ti tur chu ama sabera chuan pathian thu oi photila kan nei to ka lung oin midang ten wa nei na an donin I chi tu ni lova lungpui tu ni jok tum thi ni la. Chu tianga kan nun kan mangani chuan kan rilu a hadamin thamwang takin kan nun kan mang thei don ani. Tuna chuan pathian thu ilo ngai thlang u thu fin te bung som pakhat na chang som ni pali na le ni nga na thu hi kan chiarange semdar chu pun le zual na ani a. Mamo to ka liam kompui chu tlak ran na ni mithil phal nun na chu ti thawin a uma tui le thin tu chuan mani po a in le ani. Ole kan thu chiar te kha lalpan kan zawai tan mal som ro che in va in mutui mang tha le ve khule.